Pasaltha Hrangpuia Bung pangana Ziaktu Zote Chhiartu C Lalngaihzuali Zana lo ni a meipuyan che chena chuan an chu eidel rualin an thu fara rei thu lovin buk chunga an lut diaka an mutlang ta a mutmuna chuan fiam thu te tho in an nui le ham thina alo rei chuan an mu hil tlang ta a an ro rel to angin atu kol en rual chuan Pasaltha ro thanga hovin an thlan bik silai keng thiau mi pasari te chu an saliam chui turin bu fai chum tur le sangal ti rep funin an chuak tanal nala an zinga hian Hrangpuia le kap vunga po an tel nge ani midang zongte chuan wal upani thanga hovin buk an lo ngak ta thunga sila hi fungkwa puchuak theian oma fungni hi buk ngak ten an kol thunga an vaya kalvek chu tha tiviau ma se sai pachal hliam an zui don ani a in hliam pal an hlau ba ka kalan tam chuan thom di mahara silai pulo kalve po khachul an ti shi lavani Pasaltha ro thanga le a hote sai hliam zui tu te chuan a mani an chui top na chuan thlenga chuda chang chuan chui zui le in tui chang lui chu an hnai thlaviau to mai korte tui fim tak omna mun rem ze thelo oma chuta chuan tuk chuan tur chu an chum soka sangal sarep hemmin nen chuan an eya an ei bang te bokin an sahliam chu an chui zui le ta a thui po an lakal le ma chuan tui chang lui chu an po thladon tamaya tui chang kam phai ruang muna chuan sai rual te chu an lo bok thup maya alian ber le ngau sei ber chu arwal ho bo na atanga lui nar lama fal nalin a bok vung maya chu bitumin film khur takin an ve thlata a aka nuam tok turania nge ti turan thlen chuan thlibeng dani na zir lo nge an rima shiani nge turni sai pachal chu a tho thura a che zui ruaya sai rual dang po chu an tho ta phuka sai pachal chuan anonin rai ruang buk chu abana a thwai chuma a taksa chu a vozui thuka ameya hem vut boka anon chu atum ri suk boka Pasaltha te chuan lungphen atanga ve hnai le in an silai chuan an tin ta thap maya Pasaltha ro thanga chuan ka karwalin in loka vedon nia atia a chaldam chu atin wangwanga chulai luidung khok rong chuan silai chu apuak zui ta twar maya Hrangpuia chuan a silai hlo chu rang takin a so le nga zunga sai chu avir moya a che ruai boka sai rual dang chuan tui chang chu mei ko pot tlanin an han kan ngala chu sai pachal chu a thlumai done mo anti lain an lampan chuan ron tlan tamaya Hrangpuia silai muthun zo chuan a silai a lo tin ngal zokin a chalda ma tak chuan a silai hlo thuntling el ol chuan a thluak ver sakin a lo kap sia maya silai a puarwal chuan sai pachal lian em mai chu ading tom choya cheu pho chunga chuan a let ta hwal maya a keling ai aya a thi fel chu ni ta der maya Hrangpuia chuan a silai hlo chu so le ngal zunga chingchi Pasaltha rual te chu an vahlim tlang te kher em Hrangpuia chuan a voi khat sairam chuana a sai pachala kap chu ni ta der maya apa ro thanga chuan Hrangpuia chet ranjia chu makati hial mai silai mitpuak ma saber tu ni a silai hlo a so vele ngal kha ania ani chuan Hrangpuian saya ka thluk khan silai mu lo la thun man hau lavani sai chal tlutarwa mailama chuan an tlan thlangala lim tak hian sai chunga te chuan an lon kaya sai hlado te chu an cham boka a hnuk chat tu Hrangpuia chu an lompui thu an fa mol boka ma se an hlimna chu thil dangin ron tlak ta thut mai rulam Pasaltha ral sha ti sha tak abiang le om ser thwa mai ke ka pa chuan ovin cheng thak hian chedlakin tum vai chuan in lu kha kan thlodar ngal vekang kan sai pel lai kan ramwal chunga min ron pel pui ani mo aron tiram maka Pasaltha ro thanga chuan muang chang an lam hoin Pasaltha ke kap I o chang ringot po khan ka hailo cheti ishiat ka ring silai ri ishiat na lampan chin po ini
lo chuak ula thataka soifelin du chuan indu lo chuan avoi ni na anita ka chwa to hau lawang che inram chung chu kan lo dai lut ngei mai ma se in sapet line ni lovin kan sahliam kan ron zui mai ani thu a soifelin du lo chuan ka in peye ka ma a hian handing le ta che ati chang ve tara ta pasal tha ke ka pachuan chingchi pasal tha ro thangamo ka be sei hau lo chi asin in ron lut ril ma chu ani e ikwang lawi ron nor hun hi a thlen coloring reng ani tuna chuan i chan a in ka chana thata si a min la vau jok le ngal ti in silai tin ko wa in a ron pen chuak ngala mi som lai chuan ni le ngal pasal tha ro thanga chuan ke kap inram chunga kan sahliam hi alo lut hlau mai si a lo thei lovin kan ron zui tamai ani inram wal chung kan ron dai lu awangin min ngai dam ula inti boy hian hlokna anei shan love asa hi kan chantlang don nya chumi in du lo chuan ka ma a iding le don nya ka chwa to hau lawang che odam dap si hian hanti a ke ka pa chuan pasal tha ro thang khati lai khan kala naw devani tuna chuan nang chui lo upata a ilula kher hi ka du lavania asa chu kan chan pui thei cha mang cheu a ngowe ro hi chu kan ram wal chunga tlu ani awangin keinin kan chang thungang cha in ti mayem ti chuan kan ngai da mang cheu nui hwa pa chuan a hanti a chu thu chuan Hrangpuia adek zar maile he sa hi kan sahliam ani a thui tak kan ron zui to a inram wal chunga tlu ani awanga a ngowin chan na chan tur ka shevelo tlat mai a ngowin nei du chuan min ma chon phota nga yang kapa chu akuma tam deuh to a ke ka kumala tam velo bok aron ti ta cheu maya chu rol thar mel thatak le mel pa shak boxi mitmeng dum fia kak pian nal thar mai chu an enroll thapa a mitmenga azam na mu tur om lova thina ero azam rai thung si pasal charo thanga chuan a fapa chu a hre chianga a hlau thon pui lo ataka mishing ama chon hun hi ala thleng don ti asha a che dan en chu a chak rutlata ngoi a chu tari a pasal tha ke ka pachuan naw cha hai engei soini ralu pakhat po ikhai to emni ke ralu panga khai to ma a hian idinga mangmo ti in awau zui khur khura Hrangpuia chuan karalu khai masak ber tur po inyange kha i mai serte chu nula hamna emni awarang na saneng nung vele nula thei tak chu ini hau lawang kalui lak thei chuan he sai ngo hi kapa te le kan pasal tha te hian phal takin ikuta an hlan nge yang ti ina mitbeng chuan apa le a thian te chu a han ron kwala anni chuan lu an lo bu ngau ngawa pasal tha pon fe ni feng don nge min ma chon don a han ti zom zata ke ka pa huat tok chu a tling kher maile naw cha hai pon fen ka fe ngang mo ikam tami thi pui nge yang ilu kha lu paruk ka khaina turani thungang ka ma hi sakei hamcherna ani hi kan khonula te hi kanula atamzo kan nia sin tu man in silai lo chilek su helai no pangchim omzet hi kan da thawat te ang ati tun tu na asilai chu an naw pakhata pe a lui kam chiao zau la ya chuan a pen chuak ngala Hrangpuia chuan asilai chu vunga ape a apa chuan film khurang che atia Hrangpuia chu nui suka amilulak chem chu aphora ke ka pa chu apan hnai ngala ke ka pa sha tur tok vel chuan kapa chu wal upani to ke chu rol thar mai kani aya upaza na nei lo tu chu ke pon ka za na tur ka shebik lawache kadim hau lawang che ti ina zuang thuta ke sa ta chu hnung tol dor ma se Hrangpuia chem vai chuan a khabe vun chu aru tlem telin a hloi phei chota leya chuan tlu ngal huanga a khabe chang chuan thisen ron chuak zung zunga tho a han tum ngiala alu hai chu thokang thei ta hlek lo mai Hrangpuia chuan pasal tha thota che kanin fiam chan don chawalom kalu chu han khai ta che a han tia alu tan tuma apan hnai lai chuan taite atoke rul lam pasal tha te u fin rol chwa tuma piang chu ka silai hian zui ngalang pasal tha ro thanga chuan ron ti a rul lam pasal tha te chu che than langam po an omlo an pasal tha chu an boi som hal zung zunga rin ai tak chuan an lo hlawa ma se a khaberu a khoi te lawang chuan alu hai chu ameng ngam lawa a hliama chuan ram muldam doi an bel saka
an chak chiao pho hlim lai a chuan an mut tari a enge mo chen chu bu ho parin ve nge yanga yang le rul lam pasal tha ko vela chuan pasal tha ro thanga chu pan hnaya I ming hi chu ka shefo to chin kan thiam lawani e laklo nei thau kan ni a in sha thiam ton hi kan mamo reng ani ke ni po in miram wal chunga sahliam lu chang kan nei fowalom in mi sha thiam na kan nga ye ti hian buk kan pananga ke ni lama chang chuan thule omlo tora anga yang a han ti char chara pasal tha ro thanga chuan e khai kalbik lo ve a sai sa hi kan chan ho turani in chan dangte an la omim ke ka papu ahliama nat lo kha taite ka vunganin khan buk han kal ula helaya hian buk kan sun mai donya anni nen in rema kan chuan kan tan pu asam khai zo kang ati a Hrangpuia le ka vunga chu buk lampanin an kal ta ngala pasal tha ko vela chuan ke ni ho zong hi kan ni e khai chu tiang te ni chuan ria buk kan zar bilanga kan buka iriak tlang mayang u khilai lok khi ani a lui kam zol zaw lai taka khian remna hi thanga e a hanti a pasal tha ro thanga chuan alom ome arem chandan anga kan khosak mai chu angai don ani khwa hi atlai lamta a thei angin lo che ila kan thian te kan lo ngangot zongin kan tlai chepalange ti tur kan nga bok nen a hanti a sai chu alu an tan phota asa chu an hlai thak thei dan danin an hlai thata ngala chang e na an pha chunga chuan an da zela sai sa an hlai thak lai chuan chol me hian pasal tha ko vela chuan uro thang kha I fapa chu avachero pui vele kan pasal tha chema avai lai kha ka en ve renga ka mumia lo mai ka ti a hanti a midang po chuan Hrangpuia che ranjia chu an soi zui ve sap sapa pasal tha ro thanga chuan mishing hi avoi khatma chonna ani a ache swalang ti kha kahlau khopasin awan nei wang mai mai ani kha atimaya aruk tak chuan afapa chu chuang em ani pasal tha ko vela chuan mishing avoi khatma chonna ani tak zet chuan pasal thana mai lo tak alani nge yang le an soi ka sha danin kan pasal tha ke ka panen hian in lo in tong to ani mela akhan lo hle cheni in an soi bokasin kan pasal tha hi ke chuan atlom lai kala mu hop lova ifapa kha kalau hlau thon pui khopa ma se amit meng ka mu kha chuan ke po kalau zam hian in ka sha athita du'a pasal tha ringa ya chuan kan pasal tha hi chu kan thlamwan pui ve reng ani hei tu na fapa hnung zui tu aron nei chhauta ani der maya kan khwa chu van nei deuh mai kan nia sin lauti ve boka sai sa chan ve lai an hlai thlak nu chuan valu pani thanga te ho chu an lo lang ve ta a an ron hlim tlang ham kher mai an ron thlen chuan an ri chil chul mai ani pasal tha ro thanga chuan valu pani thanga hne na kan tlai tariaw maya an buk chu chom mai la kan zarbil mai do nim ni a hanti a valu pa chuan a shana buk han zar le ai chuan arem phian zo kang chu pasal tha chong pui I hovin mi somvel kha shwaila buk chu in lo zarbil do nim ni a hanti a chongpuia chuan oleti in mi som chu athanga buk zarbil tur chuan rul lam pasal tha pahnih te nen an kal ngala midang zong chuan sai sa chu an boi puya put tor tham chuan an phoklok hloka an pho zo meu chuan tlanga ni lo herliam chep to a buk zarbil ten an zo to boka sai sa chu buk lama an thiar le ngala pasal tha ke ka papu a har thaviau to a ma se a chet ve an rem tilawa zakru tak le lungnu ru zet thian buk sira chuan a thungoi renga a khabe chuna bokanyang a chen le chak chak thina anun e ma chan lo chu alom ru hle loya sai sa bu kan thlen kim chuan khwa po thim viau to a ma se ti tur hlir chuan muak mai si warwal te chu tuma phun lo le tir ngai reng an om lo sai sa urna tur thing fomanga ya sarep na tur sia mangai boka sai sa chana ngai boka zanria bolangai boka mong hung man lek lo hian an che sang sanga an che zo ta duaka sai sa chu me pui chepin loika ma chuan an rep tlar dul maya tu ma chu thumai mai man an om chuang lo me in chom chokin an tho zak renga zanria bol pol chuan sai sa le sangal rep sum chu an siama
an chhum nam vung maya an rila ti cham zual kher mai ma se ril cham bik le chaw bik ni chu tu man an du lo leng hon ar khwan hun vela chuan zanria chuan ei man shama an ril cham tlang to boka sai sa nen sangal sarep nen dul mul khat phor khopa an han ei chu buk twala vai bel zu khuk lai pa in an dul chu an chul hau hloma awa han man hla te reng em Pasaltha ke ka pachu cho po ei tha thei lawa a thian te chuan mau bura bu changrum chu an so som saka satui hang yen chuan mau thein an hop tir tangota a cham hnem chu a mu ve nia nge tui tak chuan bu chunga amu hil thlur to a Pasaltha ro thanga chuan an vai men chuan an nau te chun chawlu tukang ti a hlawa in men chok turin a ti a mu masa tur te chu buk chunga an lut ta a buk pon thingluanga chuan Pasaltha ro thanga le rul lam Pasaltha ko vela chuan thuduna enge mo soin an ti a Pasaltha ke ka pachan chin chu ko vela chuan a soi kai le a chapo lo ta twar ta ni hi zuksi chang tura lut kan ni a khilai tlang let liama khiana oma in silai po khan zuksi chang tur chuan kan chuak le to a silai puak ta twar chu ti in kan ding chat hloma ma se sai cheri roi kan sha chui ta ka chuan kan thowaya kenin sai po chu a kan sha si lo silai voi khata po le khan uke ka pa chuan chu sayan ka paningat mai helaya saya ti kan sha lo thei le ho ui panang u kan ram sa chunga ni a sai ngo ne ani phei chuan kan chu sak don nia khwa chuan kan ka ani mai dona ati tatlat maya kan han hnial deuh na a kan Pasaltha berani ba ka akum chira lo tam ber bok nen kan ron zui tamai ani in saliam in chu awangin in lo in ma chon to ti ka sia a chemphek zongin i hem shep ti an soipo ka she nge a ma se ani soidana chuan in soi thiam le fu si a Pasaltha ni na hi asia in a chapo puilu tuka kan khwa po hian mi ngei a hlo ruria wasin ifapa khan alu lo lak sak po ni se uitu nga te chia min ka ring lo kan Pasaltha hi ka soi chhia ni lovin ani na dik takani ti hi chuan azal ve deuh tu ang chu nangjong Pasaltha fapa ineya i ma khwa po enge ati chara ro thanga chuan in Pasaltha ke ka pahian ka sajuk ka min chu pui to a alu ka lak sak chep chu ania lom ma se kan walu pa ina to ke ati awang chawala ladam ani hi ami zia tur om ang chu ka she thiam mai e ka fapa hi ka voi khadram chwa puina ani a hei enge anzel don ni hote budzai re ve ti ang ati a buklam chu an pandun ta a Hrangpuia chu amu masa pola atanga sai sarep vil masa ho chuan a chanchin chu ti tui bera an neya saya kapa rul lam Pasaltha ni so takin a soi saboka sangala sa hlumba ka alaman boka rol thar zolbu kai hlim main avoi khatram chuana a thilton hi anamai lo hle rengani an thian te chuan thik ena pon en lova a phu hlia in an sia a an ngai sangin a mel mani chu an chak lo tlang kher mai zan khwa inside sa chu an ura atuk chu ma an ur le chuan an du tok ta a ho turin an insiam zui sanga bom ranga chuan sai sa chu khat thurin an benga an hodon chuan Pasaltha ke ka pa chuan Pasaltha ro thanga hne na chuan kanun voi ni min zwa na ni ta ka thiam lo vekani min ngai dam don nia ifapa hi khwa wang te Pasaltha mi bi ka ni nge yang ati a ro thanga chuan kan ngai dam to chi alom tun hnuah chuan sim to ang che Pasaltha kan ni na hi midang te chunga chapo nan le hleilen nan kan hmang tur ani lawa mi te chanpui nan le sa le ra laka khwa le tuite ven him nan kan hmang tur ani nga ye ti ina zil pa a ke ka pa chuan kalome ka thiam lo tak zet ani min zil la chu ka lo shereng to ange tuang takin ho ang cheu atia ro thanga chuan nangni po tuang takin in ho don nia ti in anin thla ta a chingchi walwalte anin siam fel nu chuan an phur tur theu chu an phur ta sanga bom rang khatran sai sa an phur chunga chuan changel na afunin an chuang le cheu hloma
an ri thaw dawn viau ani hetia an du am chan pawh hi khawbela sai sa hnu chhia lova hawsan ngot chu an du lova an khwa sai sarep lutam se an du bok nen sa chuan du am alo na deuh pawh nia nge rul lam pasal tha te nen chuan in mang tha in an kal zui ta ngala an liam hnu chuan rul lam pasal tha te pawh chu an in siam zui sang sanga sai sarep chu an zo tokin an phur thewa an la phur seng lo viau mai an hon sen lo ala bang zong chu changel na in uluk takin an khua an del thaveka an khomi le sa te a phur pe phuratan an hosan veta a kalam ngot ai chuan an ri thawta devania nge an kal chak thei ta hau lova khobel chu leng len hun vela an lut ta chawa an sai sare phon achunga an chhuan ho an fun chan chu an hlang thadiat diata shangkhat po shanglian pui ani a shangkhat te in tin chu an semta a an lo fun nem tlang bokaniang ala chuang rui maya khobel mi le sa te chu an lom em maya sai sa an ei lo na alo rei to bok nen chingche warwal te chu zol buka an riak ta a atu khowa rualin an khwa panin an hole tanal nala an phura ritlang boka chong thape pon omlo an mani kal chuan an kal mopa konga chuan tuk chuan tur an bola an ei kham chuan an chu ei del rual pa in vaibel beng khat an zuzowa an kal le ngala boina tok lovin an khokot chwa chu unaw mel hai hun vela an thleng ve ta shama an thansa an han chudai te a pasal tharo thanga chuan sai hlado chu a han cham ta wanga sai liane nang masalo hnunga kol funga zui tu e pial ra le kalkham tu e vomphua e nutiang dal tir chemo ti in a han chama vanlam hoin asilai chu met puak dura midang po chuan ain chhon zatin han lo met puak ve dur boka khwa ami te chuan khai kan pasal tha te ram chuak kan hlo tlinge an ti a sai kap tu ina choi lu tur zubel te chu an choi thla a zan thilani awang chuan salu zon tur mi panau pangte zwal te chu an kal ve ngam lawa mei cher chi in alian deuh ho chuan kot chwa chu an pana sai ngau chu an zon tira khwa chu an lut zuita pasal tharo thanga te in lama chuan an in ngat tarup maile pasal tharo thanga ka tur an ngai hloma salu lom tum pachen khatte chu zubel le chifun keng chuan an ron lut zui chaka naupang salu zon tu te chu sai sa sang lian nel nol chu an pe chewa salu loma local te po chu tiang chuan an pe boka zana lom zui turin an hosan le ta phota saten in semfel hnu chuan mani in lampanin an hodar ta sanga rothanga te chung kwa chu an hlimin dar pui phei chu a hlim zual bik emoti mai tur hi ani a mi re lai chuan zanrian ei soka an ei kham rual chuan salu lom tur an ron lu zui le tuk lal le upa te po salu lom tur chuan zubel kengin an ron kal ve mek boka lal lian khupa le upa ten ro thanga te in an thlen chuan pusoi thanga chuan khai kan lal le upa te meu kan in an ron chuan kai tak chuni kan va han lom te lul em ho te u lo thu ula salu lom nan ka thlathum zu hi izuk tlang te ang u alo ti soka lalpa lian khupa chuan khai pusoi thang sai chal ngawin ka wang khwa aloi lu thi ka tan choi moina ania sin sai ngau hian ka khwa aden lo na pu areita eti in thutmun chu an rem ngala Hrangpuia chu zol buk lampani na chuak rodaya ro thanga in thiar lo lut chuan lalpa kalo be seingam lo chewa in sadu lai ber anon sa po khan lo ho na sin a han ti a lalpa chuan ka pasal tha nge tlang awpa zubel kha han hongla pusoi thanga zubel hon ma in ilo zuk ma chate ang ukhai ati a lalpa zubel chu an zuk tlang ta a tle min an ti ring chawa walupa ni thanga aron luta ro thanga chuan kan walupa chu ilo lan pe po ka ring to hleinem lo chu ve ro khai alo ti wata lal le upa te in chung anoma wang chuan pachen khat salu lom tum te chu leika puila man in thiar filim shi a lallian khupa chuan kanwal upa chuan in sairam chwa chanchin te chu min han shilla I thu le hla she chakin kan ring kan lo fan to ani hi ti in anoi zui hwa
chumi tong ri hria chuan hriat ve lo hlawin bon lama mi te chu sum hun an ron in beng khoma wal upa ni thanga chuan lalpa chutia nang perin soi tura min ti chuan ka han soi pawaniang chu a han ti phota lalpa chuan tlang aupa kan wal upa hi salulom na han pe ve phot te khai ati a tlang aupa chuan haileng novin zu chu a thlit khat luawa a peta a wal upa ni thanga chuan lalpa kalome ti in zu chu a han lem hleka lalpa zu nge a thlum tui te e khatia kan chuak ta kha a han ti a zu chu a han lem le zawa an sairam chhuah chang chin chu thiam takin a soi chhota a ngai nom ti tak chuan an lo ngai thla thapa a chang chuan an lo chek le tlak thina a soi zo chuan lalian khopa chu ding hluaya khonge Hrangpuia hi a han ti hluaya ro thanga chuan lalpa zolbu ka kai to ani om hi mo alo ti wata lalpa chuan ani don tak mo ka khwa chuan pasal tha ka nei le ta pasal tha ro thang i chunga kalom em boke khonge salulom nan zai han vor te ang ule kan pasal tha te ta na hlu e an him na na hlu e atia seki an la a an khong ta bek beka lalpa chuan salulam zai in vor te ang o a han tia ama chuan la chang a hril zuya chung khat ser ang kimlaya itiang o a han ti a chung khat ser ang kimlaya ka thang thiam lo tuna ero ngowarin kan runa vel inu thai te ruang buanang in pomkara chermei choin ngalpulu som hlei ka thlin ti in salulam zai chu an sa a an rezui ta bunga pa ho pon lama omte la in sum thei bik heksu in khat chuan chhuata an thuta puta zuan semkwal reng boka an phur tula zana lo rei chuan pasal tha ro thanga lu hai to chuan a chaw ve bok nen amut santa a zana rei tula an zai tui tula chu zan chu zanlai ar khwan po she chang reng an omlo pasal tha ro thanga po chin sek nu chuan aron tho ve le a salulomin an zai tlai var ta zaka kola lo eng ta mo ti a chuan an chin tlang ta hloma bung som pangana atop le ta e